Archangel bung riatna ka en thuaka ma se ka chhiar tak tak ma in mami journal kha kala le ria khatami po thak kha ani nge em ti ka chian le ria alo ni nge ye phur taksi hrichak box si chuan ka han chiar ta he hring nun hi chu katan chuan a hrang lua ani kanu le pa le chung te za na thlen tu ni turin kalo pianga pawng sual kani ma se ka soi chuak ngam teuh lo an rap thlak chiang ani engtin nge kanun chho zelang mi te hian ka tor ang hi tuar ve lo se ka du tak zet ani thi dai po ka chak thin ma se mani ti hlum hi thil tha ani lo ti ka hre ve kar box sia lim taka nuna chung te le thian te ne na nui ve bo bok thei te hi ka wa chak thin tak ma se chu thin lunga hlim thei na chu lak sak ka ni a katan chuan he ko vela hian hlimna tak tak a om ve to lo lung ngai na roma nu lu ka ni a ima mai chuan ka chuak thei to lo in ran pui tu tur hi om se o le ka phek chu ko tham ngot ngota thudik tak ka hria chhuat chuan min va thawng non te reng em karin sa tho chu ni ma se thudik nge alo ni ti hria chan zet chuan ami tham dan adang zar mai ka u chu pawng sual nge alo ni amo avara thlakin alo va khongai thlak ngai em pawng sual ti thumal ka ngai to zong rongot po chuan ka thinlung anangut ngut thei hial mole chu thil thelo zet achunga thleng chuan anun alo phui dang lam veka kan lo hriat pui mi a si lo hriat pui hnekin damdawi ruya hostel atanga hno chhuwa ani wang khan kanu le pa khan hawin an zil neka ruma hial an kal hman ani kha ka han ngai to leta ka thin an thar vong vong mai chantu angai em lai khan to mai in kan chan lawa chan a hnekin hawin kan diri ama shom ati in mal avalo in ti don em ka phone a lai aron ngor tak data chuan ngai to ana ta chu ka har chhuak ve ta a chuakin dar za chu ka han en fata alo tlai chiviau to mai remruati message chu hongin ka han chiara zanin chu kamgil theilok lova mutmana mak dek mai in i u kha ka ngai to chuak let mai ni chu engwang te kher nge moni ti hi alo ni a hun kal to thilani chu muthil tumro ti in ka chang le ta keiro chu mutum na po nei lo chuan mami khuma chuan kala thu thla sau sawa le kha phek chu phar dangin khuma chuan ka da anot te chu ka keule ngal zata zan in hi he khovel ka pian chu nuwa katan lungai na le za na shom na roma min hnuk lu tu min hnu lu zan ani ka hlimna ka hmalam hun eng le be si na min ti chia sak vek tu hi ka va ho tak em min vowa apalianin anu na rong si a ka hlau lu tu ka wangin anuwa phei chuan ni kho hrilovin ka lo om ta hiala ka har chhuwa chuan akhuma saruak vekin ka lo om reng to a ka chunga athil ti chu ka soi chuak ani hlau chuan tha min vo ani ka ril ru ana te ma wang le ka hlau lu tu ka wang chuan ka mi tui atla zoi zoya ka taksa le ka ril ru ana te ma wangin kalpo kal thla theilo naktuk hian class a po ka kal thei kherangem ami tui farna wang ani nge ka ring athil zia chu a pher deuh nge nge a ma se a chhiar thei vek tho mai mi ching wangin athil ton hun laia a mel le om dan tur chu ka mi thla a ka khoi na awang chuan ka in se ru dot mai ani khati hun lai te khan lo soi chuak ngam ni se o athil zia hun le ni atang hi chuan hostela alu hlim deuh chau ni tura ka ngai to le thiam bak to lo na in kan chuta hostel a om atanga reilo te a tak tak ani kha adam doi rui an man chua an ron no chua kha mai na tingai lo an ron no chua atang khan tuk tha kan nei ngai tamang lova mami hlim mel po a mungai te lo reng ani ka thoka ka char chun zom le a karil ru abaha tak em tuma hne na soi chok ngam si lo ka ma ka mu thein a reng thin box sia he si haltar hian thil sual ti mel reng apungai lo mu ka hlawa ka inthiar film sang thin
ma se min ron mu thei zia ka mang an thei zia chu hostel atangin tlan chuak ta ila min ron vo zui tho ngem misual ani hi misual turu lutuk tida ise ka vati tak em min vowa hostel atanga ka chuak ani chuan min pawng sual live video a alo cover chu thon dara min vowa dar ve chuan engtin nge ka omang keima ba ka chung te ka thian te an zakang ka zak don lutuk ti thei hialin ka ring mual pho taka chu ka hlau ve tho box si a chan hi a shom tak zet ani ka chiar zo to vek he thil hi lo shma ila ka vati te lul em tul mi alo thil ngai tu in ka tlai war de uthowa ko war dona ka room ka pan ve chia ka thil ria thar hian min ti chau lu aba ka in chir ngoi na min nei tir lo thei lo ka ngai to ngon po le in chir na hlir ani mai khatianga sual ta thut kha chan neya lo ngai tur hi ania tleirol lim theile fil ve tak ani thin nen engemaw tak thil thleng chu a omaniang ti ngai to chhuana chang kalo hri lo kha ngai to tlem ka in ti ani a hun hlai khan kalo hri thiam ri lo ani po in ka puitlin ve to hnu hi chuan ngai to tur hi ka ni a ka u kalo ngai ven lo lu tuk kha ka in chir lo thei lo ani ka ril ru a to ta in chir na nen ka in thiam thei lo ka thin a rim box si lal hria ta hi ala dam ngem adam nge chuan ka ring kala zong chuak khopang man moi ro ka man mo chuk thei lo mai theya a chan chu lal hria ta ti ringut tin ka hretlat sia zo kwal ve fe chu anga yang som deuh tho kal ta a thil thleng dei to le ngal mu thuai chu a ol ai bi khau lawang le eng po chu ni se hun adu rei lo mo zo chwa hun chu kal nei khopang kanu hi ka shil ve du angem ni lo shil ta ila enge so tang tuna po hian mami thi hi ala tor em ani a thil thleng dik tak hri ve tanga se engtin nge a omang rilwa chuan zo na chi hrang hrang alo lu chut mai he thil hi ka pai dai mai thei lawang ka ngai to chen po le ka thin arim tul tula puak ke thei mai donin ka hin hrial mai ka ti tu thran po e loving ka be ka chuan mami nod le tu in tur ka chuak taringot ina kom ring chuan ka ipik lu tuka kanu bula ka soi chwa mai ka lawani soi chwa ka du lo a in chir na saber ani om sia shilo hian om hlen se ka du pui zo mami thana chuan ka thua ngai dam ka dil mol phot anaw nei chun hi kalak lo em mai sia a chan chin po ngai vin mi alavin kum khati chen kha kalo nung ve mol maya ke hi chu ka swal wang liao lewa no le pa ho ron thin ka ni chutiang chu ani zong ani ve ho si lo thil ton ra thlak ta ka wang chawa khatianga nung chhota kha ani sia kan vein ang lo tak em mami inaw hi kane pe mai te ro inaw ni tlak po kani lo kalaka rin na ilo nga zia ka hria thian ka tin lo zia hria in ka zakani engkim mai kha i thi ma khan lo sui chau pek lani tur ti ro apoi ki ti itor kha tu ma in kan lo hri a si lo nangma chawin i lo tuara soi chat le diriam ini zuya ma se mami tuna chuan engkim mai ka hre to a lo lungai mi a so itor na thlen tu hi alada mani phot chuan karon jong chhuak anga phutok hrimna a mu ve khopang chu i ma hian ka tia mani ka kota ka om dum pa chuan ka ti sapa ka thil suya ka ti tak ber tum alani hialang ka ril ru tak ka soyani chuma chung zong thana chuan ka oma ka tui gen ka in zo to awangin ho thuai ka tum to a chuti lai chuan motor ri ka hria a thlan danga ron kal ve tur an ni ve nge yang chu ma se thana tlangwal lo om lan ve run ka du lo wang chuan thingkung phen lam chu ka pan tawata dusty ero chu adin na mun ka son sak lo thung aron nai zela aron ding tadata kalo entran lo an chung te thana an ron kala an ron tlo ve ani mai keipo ko u thana ka kal ve tho lom le ke aron kal chu thom aron nai zela
ka u thlan zon om vela chuan a rawn ding ve data kanu ani thei mai lo mo ti a ngai to in ka han bi dek dek china kanu chu ani lo ma se meichhia ero ani thung ka u thlana chuan pangpar da in akuna atapani mai thei ma se tunge ni ta ang amel riat ngai chu ani lo tok maya ka u thiani mo laina tu emo ni ma na lal thian apoi vong vong e mai tiro kom lo lai takin I lo kal thuta hetiang tur ri chuan ka ring pahau lo che sin kan in bia hun bera po khan beiseina ila nei ve tang thu isoi kha beiseina kha engin nge lo dit che zo le ta ka hre thiam lo em mai che ati molmola ka u thlan le ka bi ru na a in na ema wang chuan a thu soi chu ka hre phathe ni ka u thian ani nge ka ring ta eng emo suin aphun le sapa ka ngai ven to lem lo ka in lan ve mai don em niang ti ka lo ngai to zok ma se min lo hlau deuh mai angem ti te chu ka ngai to tel boka ma mi thian akom hnai ve deuh alo ni chuan a chan chin tam tak ka hria thar pha thei si a ti in a nu dewa chuan ka in lan tange nge a min lo ma chuan ka in soi tangal wata ani ero chuan min lo en du khop maya u soi dan che chu I ang lo deuh chu ka ti I thalak po kala nei ve nge ang tlemin I lo dang ta ani don hi lo ti chuan ka u nen chuan in kom thin ti na aniang mo ti in zo na chu ka zot tran ta ngala ka zot tek mai ani po in thatagin min chang ve zela mami bora chu rin har ati thu le mak ati thu chu soi sapa a chan ka zo chuan a boral ma thlani thathum vela khan aniang chu kanin biak lain I chunga beiseina thar anei thu asoya nangma bak in nga na anei lo thu asoi boka I hriat angin I u chu khatimaya khosa kha ania kan ina oma po hian ka thlem fo thin ma se ka thlem thu theilo ama kha ka khongai chi tak kha ani ve a khatiang khan omkwal mai ma se mi om herle swal ani lo ti kha ka hre ve tlat ani ati du a kan ti ta ringa karil ru tot le ipik po azia huwa in ka hra hetianga ti pui nei hi kalo momo ani don hi ka tiril ru a number po ka dil ta nge a chan chu nakina biak du na po ka nei thut thei si ati in ani po alo in hong khop mai nula fel ta ka ni ka ring hetiang nula felin ka u amel hriat ve tlat mai chu mak ka ti lo theilo mineral mai nilovin hayar jirtir tu alo la ni zui ain me khop mai karun kingin ama ngin aron khalrap mai boka achizia le tongkom atang po hian me chingai tu omlo tak chu ani nge mai iwakul ve ituk chuak afu chia alo deuh ani mel noi deuh chunga aron ti chuan lo en ve vatin idam chiang to tak zet mo class iron kalpi po coloring che alo sin kalo ti ve thonga tukin chu ni e tukdang ang lo takin dusty ka khalmuang ve tlata ril ruwa ngai to ang ngut ka nei wang po ani ma na le dam to min en la ka pa ngai vek to ni zan khan ka hril du lo che ni kha surprise chi ka du wangin ma se makchui ti mel vak lo ni om hi mo noi chung ve khian atilia anui mel mu hi anuam class akal lo chung khan ka hlim mel tu mai nan humlawang ma mi thuru ka hria chwa tang phei ka chuan lim chu soi lo nui mel ka puchin to lo hrim ma se rimrua ti ka bula om ne theidon to a kamut chhelu tukpo atizia chhole mayang chu welcome back o ikal thelo chung arei sia itan deu chu ngai don ani hi tina chip sama chuan ka chul saka ani chuan na min ngai no pangchia view zia su ti chul phota chuta akal lo chung po khan lekha chu ka zir zia lom ka thiam ve vek voina po an test don lo tilia I chuan I ha chul lai te chuan inga nge ji reng a I sel na ka ngai poi mo ber ta che ka lo ti ve thunga he nu bula hi chuan ka duaya tam ka tong zia tung lo theilo hian min siam ni berin ka hria kanin lo rei to si a thil min hril tur I nei teu to in ka ring ani classroom pana kan kal lai chuan atia thin sak chung hian inga ngut mo
lo tia ani chuan ini ka ring ke point ka nei thawa ma se kala soi du ri lo hun thol kan nei huna chau noi chung ve khian atilia he nu nui mel pureng thei hi a o omot mai mi van nei takani me chia ka ni lo hi ti chuan ding deuh ta thian min ron ena anui mel top makin min mel ruma ini ka tiam ni me che treat point ka treat ngai top si lo cha iwa swal tak tu na tang chuan rodiki ni to ong che isiamo rodiki ti in hoisun hwa chak zetin kal takat ngat boka ke ro chuan ke en top ka zui chuang lo a dan le thil sei chuan kanui ati zat la thawangin a rowin kanui cherchera a in lak thin rim dan chu ka soi fia thiam che alo a sui ka ti ni berin ka sha thui fe kal hu chuan a ron hoile ta a kut tum min ron buin a kut chuan a hong chu a reka a in her le ngau mai a in her rual chuan a kor chung hak chu a leng deuh duai boxia kanui ri chuak tangi ngi a chun chul huna ero min ron pan ma sele thau ka thin rim der du chuang lo kalo bivata ka tifin ron phorin a hong ta nga la atui don te mai nia ka siam chu an mi lo na in ka mu chu ania a ti ser ke ro chan a va lo om du om ve e pok e ngom na e ma sa photang che arun de tur chan ka tia ma se enga ma lo ngai lo tukina pok e dai to ti na fian chuan a e tur ken chu suakin e ta ngala atui ka ti khop mai e tur mu mal takin ke e ngai lo boka ke e ve chu mai ani po chuan chu mu chuan tui ti chuan karon king zelang dam lo zok ang mai ni chera e tur e chalo ti ka sherang ani ati tamai renga ke po chuan zep lem lo chuan e chalo lo ti ve mai boka ati fin ada fel nu chuan a hoi gwal vatwata chuta kalama ron thlenain Joseph nen in the thu ti kalo sha nia o aron ti tasapa anui ngal sak boka eng tin nge mo lo sha ni tuin nge shi renga lul muan voka ni pikang ani ne khan damdo ina khan ani mutagalom chupa mai chu chak lo vio lul muan voka na shil che ni mo chung theile lu tuk mai tisapa katiang thil chuan lem lo shil khan tangkai na le sot na ane emuni chu lo lu tuk ka mu na chuan o ani min shil ani teu lo mai ka she ve top mai ni savatir te in min shil thina min shil ruke ke zel lo ti thunga lo la noi sang zui Joseph nen kanin swal chu lom ta zog emo ni ti mai tur ni noi khersu ti chuan noi top ta maka ka rui deuh wang ani kha mi pa ti chu kanin swal ve fo lom kanin ngi le dai to ka ti le a dot tlem chu pasoi deuh Joseph nen kan la in be thashan lo mu chu kan in mu kan belo kan pe lo du na niang mi pa ni awangin in swal tur ti na mo tak fe a lo ti chuan ni jong lo ve mi pa chu tlei rol chwa deuh phat thian hetiang lam boruak hi kan tong chho deuh ve kalom thisen lum chho lai ni in pa kan in ti ve a ka ti ta do a kan ngoi dun deuh wang huwa chuan ani le kan in mu masak na ber muna khan eng ti tur ron kal nge ini karin dan hi adik karinga nui mel po ho lo le mit po khap mi alawa min ron in ran chuan ati ta khawa azo na makkati ma wang chuan ke po chuan kalau in le ve deuh ringa anuwa ero ka doi ta zok ani mel khalai muna khan ron kal anom ve no la sin ma se khatiang khan kalau tong zia lom a thin te phei chuan min ron khoile dan dum thin ma se chu ka du dan tak ani thin a chan chu an nun na an chan ai chuan min ron nik thi niang nuang ma se pui ka ti lo ani kham ko atang khan ka tha chuan ka potlet theilom lawang ti resia chuai chuan khatia lo tung khum chiam ka a hlok zokin ka hretata nun na panga ka chan let to asin ti dap dapa mel ke in ngam to ri lo ka ngai to leta khati laya thi ka du zia kha ani mu laya
zuan thlak ka duh lo wang chawa in tirum talo kha kan si a miril ruha nun beidong ngoi le a thi chak ti mayang hetiang ka mu hian shom ka ti in an tan ti thei ka neim ti ka in zot thin khalai huna khan mi pakhat a thi to a chu chuan ka thin lung atin em a mi beidong tan thi na mun ni lawa be se na thar an chhar chhuat theina huna tan ka du awangin hun ka nei chuan ka kal che thin reng ani nang ne na kanin tun na mun ani tabuka khalai huna kalo om kha kala in chhir ngai me alo atile malmala henu te hi karin a ang alo khati lai khan arui emogati ni kha plan fel tak nein khatiang khan mi po alo ma chan fo to ti a hria ring mai ahun lai khan thin ring biang ma ila ama awang chau tak takin tun thlengin kaladama thi po katum le chin tamia alo chu ani hi min nge em ithil tum ti lo cham tu kha kanisia tia min zo chuan atira kha chuan ka thina rim ve khop mai chia ini wang chawa him ini nge ka ti ve ta nge a ka zep thu bik lo min hri chiang lu lai e mai voi kha chu pakhat chuan min ron nik to sin ka thoma midangin min ron thei ta lova chuti chuni lo se chuan anu izat thlak lo ngutang an nik la kha ka dol fashion lo boxia atia nui pa chuan akhabe chu adoma anek fu sakna lai ni ka ring ringota chuta ma se anulama ero kan in kom ngeya tun thleng po hian kan la in bizau zau ni kum khan nu pui po nei to nge a ati zui le zata i lau mi lo em ni ti a ka zo chuan lau ve thawe ka der de ve boxia ma se nan chan ai chuan poi ka tilawa alo ti le a min ron enin ma se inte nang ang e ma kum ngi hi kala nei me alo pathian hian ka kom tur atan leo hian min pe chi ani ka ring atile siama ingai ruat na ni chu thileng palani ve mai kalo ti saka anei la chuan kha khatianga min chan te khan ka thina ring me alo min chan dan te kha acute ka ti dai ni chu nu sang chung hian atipeka alama ka ban ka phar hloi ringot min beng phal don lo ti ka hria a alau me alo che o lau ti a chuta ka thil soi tur ka soi zo to a nak tu ka i soi ve tawng zanina lo ngai to char charang che i soi lo po in ka zot lui zel thawang che eng poi soi theyang i bial no chan chin thleng po in o mi sai sak chung chuan atile a thutna chang chuan a thau ta hala zana chuan khuma thu chungin mami journal le note a athil zia chu ka chher le a ka chher non mai ka chher non ngun pau le ka u chunga thil thleng chuan min del rid deu ni mai in ka hria mi chethu don takin he thil hi athi ma khan lo hre chuak manila o khatiang thil kha thleng kher om si lawa ti in thil tul le lo chu ka ngai to kwala thana ka mu a thian nu soidan kha chuan be seina kha ala nei ve tang ani kha kanin mu nun ber trum po khan he ruma nge hian a thataka le kha zira man in chom thei din huna ka din huna kabula omve atum thu asoi ni kha thil asoi nu loka khan ani kha thi tak mai athil soi tanga athi hun in kara khan hun rei atlalo ka chunga be seina nei ve si kha eng thilin nge a be seina chu lo dir le ta ka fel chho a ring le lo ti na em ni min lo en thlar ring em niam mani in thiam lo na ka nei thar de thuta zu in kha lo in sung ve dewila ani lo po in om chung tal khan lo be tha in lo kom ve siwila leng chuak lo bokila ka thoka ngai to ama ila umzia to si lo to lo ngai to na mang chuan ka in so chuti lai chuan ka phone chu aron hur ta dara phur lo zeta ka han en chuan rimrua ti bok alo nia henu hi cho ka han chan chuan nak tu ka he thil min hril tur cho lo ngai to char ro aron ti rongota kanin betop ani ngal der mai kanui hoka kalu ka thing ngal nak bok ma se mai mi ching wangin voina athil soi khangun takin ka han ngai to leta kalaka hian a in hongin mi fil tak ani reusia
keima chawa ka u chanchin thria a zepa ngai to ale vak vak ngai lo hian ani hi hrilvek tamaila thol ve hok mai lo mo ma se kong le lama ngai to chuan ma ni ma asial thlak ka ti le dewa ani po hian chutiang chuan alo ngai mai thengem atuk chhun chula eitur kan ei fel nu chuan akut beng thakin le ti in be sei nei tak hian nui pa hian min ron ena ka hre thiam lo der thunga enge ka ti hlaka ani ero chuan akut kuang kwa than pa hian mi pai ni kha ni thutia ma dingla lo ti le a nui du hau lo hian min in rana ka thutna bula ka be ka tang chuan ka u no chula chuakin ka han pe phota chero ka tia ani chuan nui var var chung hian eng thili ji anange ni a soi ve mai la ja chwa kher ngai le nem izak ve dew ni ma ti in min na fiam le zar zara ke chuan chiar do nim ka lo ti thunga a chiar chung chuan angu terenga zo na po min zot lo changin a thil chiar chu a chola mirun en le bangwanga a chiar le thin ke puina mel le amit menga tang chuan angai to na hriat ka lo tum ve boka ma se ka hre thiam che lo ani hi a chiar zo po chuan minrun en lavin no chu al in bangwang ringa keu thlea a chiar non le ni in ka hria ma se a hre chiang ve thokhatin a in hreta aniang khup thakin minrun en ta bangwanga kanin mel dun taran mai khongai thlak tak zetani tong thu chelawa achunga thleng ang hi ka chunga thleng ve ta se a ngai to pok ngai to du lo arap thlak ka tingoi nu shomati dan tur zia hi ka ngai to thiam lo so a thin ring thlak ngoi nu a ti chuak ta sap sapa tu chunga thleng nge ishaim ka ti chuan o I u chunga thleng ni lom li lo tia kalo bunghata ama vek chuan ani boral ma khan I hre chuakem atilia she zethian kalu chu ka thing ta thunga thoak pa hian asoi chwa lo chuan hria thar sa deuh tur chu ani ka hre thiam che ti in mirun en wangwanga anua chuan no chu abi le ta daya in ka thlen chuan dar ko ari to a ka ti dan ngai te in banga lon chavin ka room tuk ver atang chuan ka lut le a zanin chu ka roi lo boka ka lon ul sam lu tuk ka in bual ngala ka in bual zo deuh chia tia chuan do ka na ka phone chu aron hmur dar dara in mang hlei lo chuan ka chang hal vata rod itil lo hian ka hlim viau emo ka ti a ma se ani mi alo ka ngai ngoi to che ni thil ti suan ma sa tu ani ti ka hria apoi ka ti tak zet ani ka thil ti kha ka ti dik lo hul hual ani khonga in ngai dam sham la dun leang ti in rin ami o ngei mai chuan trap deuh tro chung hian aron tia in varon be ngam zok via anti vak ka du viau lai ka ti talo ka in sum thei ram ka thian pa Joseph nen in zui to kha kan in kar ti chia ti tu mem ni ka ti ta zoka ani ero chuan Joseph hi ka du tak tak teu lo min du ema nangin ithik thei be sein ka kop ve mai mai ni ka du chu nang ma chau hi ini reng bokang aron tilia kan nui suk mai ka noi chan hi chu ani min du wang hi chu ani lo chiang phot maya min du su mei chia min kalsan tu hi bultan that pui le ka tum ngai lo ka mi zia ni lo bok ka ti lai chuan in na rong lo ti hre chiang turin ka cooperate che ka mangai che nang point min mangai thin kha ichunga ka thil ti swal ang kha ka tinon to ngai lowang mo rodi khonga in ima bokupa ka dil kher idu ani point idu ang chu eng tiang po in ni se ka ti vekang aron tilia ain su deu shrai boka du love in biak to lova in mu to mi alo hi ka du ber chu ani ka ti maka mami po khan ani hi kople to mi alo turin min du ani kha kople tumna ka nei lo bial nu ini lo ti ka hria aron ti chuan ka nei to ama poi mu to bok ka ti le a ani la chuan rimruwa ti khamo to soima ta che in kara chu tiang om lo ti ka hria
mei che du chi la ni hek lo aron ti le a thil soi adik em awang chuan ka ngawi taria ma se ka ngawi rei chuang lo ka mei che du zong hi anga ring lo ti ishiat ka ring ama chuan nang ngei po hi ka du thin chi kha ania ma se tuna chuan tin ka soi zom du lova ani ero chuan chutin iril ru kha ilam le ngal vat thelo min du thei em kha min mangai kha aron ti le a thohuai chung hian mangai na po hi huan na a in let ve thei tho ti ishe mai ani ka ring ka ti ve thunga biak ringin omzia anei thui lo ti sha in kanin biak na chu ka ti topa rei lo ti nuwa aron ri le zata ka en to lo a ring ral thaka a top nuwa aron ri zui le zat tho mani du dan te a kan khosak na hian midang te nen kanin kara har sat na le in rem lo na a thlen thin